thian pa sa ai ziak tu le chher tu HZRL te thulak na aplatoa Dimapur Nagaland kumsang ni som pani kumlai hol vela nia David ale Lovely te chu Kohima kaltumin anin po cha meka an limin an lom khop mai an chak to boxi ti chuan zan te po chu hel holin an mu lei thei to lo zingkar ni thoi se an ti ni ti chuan zing alo ni chuan Lovely chuan tho hei lo mai zingdar saririk po chuan alamutui hle mai ma se anin kota chuan kar hon ri tuar har azok ehe kan zindon tho ngal ngai tin ai nem ka nga arang takin an tho ngala kanu khonge ka bek khonge ka thom nom te au chel chul maya anu chuan in puilama tang chuan yuwan mak chel chul ve male David apo chuan kaulut vela male thingpui te in potula chuti em nan mo chong tur ni le ne a chet te point che sualang khati em man mo tur ni lo wauro anti chuan Lovely chuan in David rlut velok la hei kanu in thingpui te nu lokula thingpui in zo in kaldonia atia avati chuan David chuan oro kanin man to lo kalvat vat sokang in siam vat ro aman mo thak to ron ti ve a Lovely nu chuan nangni pahnih man mo dan em hi ngai te point thale ne male heti chong in zin tur an ngai lo reng nangpo in zin don ti hria te chuan hinga tinge ti chen mut ni zana poko soilok veka alam te setla thoma ngai nia ka ti mol kha ina ti tur po engma ti man lovin ti khanin chuak le don ni hi ang hloi loya amai te chu phi thuaka makeup po engma in noi man tolo motor chunga ka noi to meng ti le tlan chuar ruala Lovely nu chuan film khur ro o kong laka khan muang sang in kalula man more reng so ti pa in kutanin vailiama ti chuan muang chang lem lo chuan David po chu chak takin tlan ngal chara David le Lovely te hi in ngai zong ni lovin te tanga in kom chawan ni a ngai zong ang chuan an ngai lo shrim ani ti chuan new market zong tlan pelin khopui chung chu an tlan pel ta a pimla peng an thlen don hian in pakhat fal de mai alo oma chulai in fal de an thlen zona che chuan an motor chu a ribuk maya thui de an thleng nge engiom zia ti in anan chuk wata anan en chuan an suspension arm lo dok chu lo ni in tlan le ngal mai ngai na omlo thei top chuin David chuan siam ven tuma ma se ma nia siam mai thei chi ni lo ti chuan an mechanic biak la chu new market ami te ani wangin arong kal chunga reidon si ati in chulai bula in chu anei tu te an beta topa parol mani chawa om hi lo nia kapu hei kan motor chhe chung kan lo chol ri thei ngem kan motor hi siam mai chi ni silova kan lo chol ri lokang chu mechanic kan phone me ka aron kal huna siam zo ve le kan kal le thayang ti in chulai pa chun be topa chu pa po chuan e thei te renge nukoro local ro lo chol ru ti in pa fel mel tak mai hi nia an chol luta helai zone keran motor chiale he in keran chol lu chu an tan van duina ani ti reng an hriat lo wangin an ni thian tun chun thoveng ema ti chuan tlai lam dar ni arik po chuan mechanic churon thlen ti reng om thailo wangin David chumang angta a an kola ma se kola in ring kui truck ala thailo apik thei box si lo amang ang chuan chuak le thin motor an phara tu ma an ding du box si lawa an tlang zel mai box si chuta David chuan mechanic dangkan belenge ti in an phone call le a ma se hemeni berker yan enge tingeni tu ma rengin kolan la thailo a thena tlang theilawa a thenin an man lawa khatiang reng khan mi a phone call ma se tu ma an man lo a topa chuan ro an rel ta a David chuan Lovely nang auto pakhat phar dingila auto in mechanic va roi mero kai ka kal chuan helaya mei chia nang ma chawalo om chu chi lawang hei kan chol lu na la hi pa mi pa mani chaw mani boxi ati chi lawang nang ma zokin auto in va roi la mechanic kein hetlai muna amun kalo nga kange ti in rawan rel ta a chu tak chu ni poita em mai chu ti chuan Lovely chuan ni mai lo te chuan ting inam silova ti in oton chang ta a dar kardon an chan nu chuan auto pakataron tlan lo maya e kapu hei chet kan tok lo maya kan motor chesia new market lampang panin min tlan sak thei ngem mechanic va ko kan duwa itlan thei lo chuan lo mom ngotang
itiang zat chu kan pe mai ang che an ti ta ka chuan chu auto driver po chuan thei te renge lo kal ro ti ve maya rang takin Lovely chu thuluta karo le kal nga lang ti in an tlan liam ta a chulai an chol na pa chuan wala kha pona omreng su no karo an chol lu ro hi thingpui ka siam sak che thingpui ti ron in ro ti a in chunga lut le a thingpui an ina thingpui in zo tanga minute som vela chuan David lu chu ron hei tan ta kai ka lu va hei ve mole kamutla chuak mai boxi ka pu hei in thu thlenga hian kan muzal mai tiang kamuta chuak lat ka chaw de nge ni ka lu te ron hei vak mai omzia po ka sathiam lo an ti chuan chupa chuan in muro kalai thu thleng se kan lo muzal ro khai thian nu po tuna kal chawnia an la rei don mai lo muzal ri ro an ti fe mai a helai an chol na pa hi mihring rap thlak lutuk mai hi lo nia mihring sa ei thin lo ni chu chutia Davida thu thlenga ni khoshelawa amut lai tak mai chuan an kong ka pui chu rang takina kal ngala chung lama Davida poisoi reng lo thu thleng saya ni khoshelo mulai reng mai chu mihring parap thlak mai chuan a man ruwa siam tak la chuakin a ngonga chuan a zeita a aran ngong zei mi mai ni chu Davida ngonga tanga thisin ron bo chuak te chu pleta do in ada tha zela chutia a ngonga zei zoa a tha fel nu chuan a ban a ke ti te a tak sabung sang te chu a chan som ta a Davida ko chung te chu ha in aram popul thina khongin komthlang lama a pai thla ni chu avan rap thlak te lul ti chuan a taksa te chu bung sang a chu in tero te na chan som ta a avun na lip fek boka ti chuan ei turin a pai felta a thianu la chuan engma shilovin mechanic kau turin a kalmek ani sia ti chuan a thianu te po chu new market thlingin an thian pa an mer hriat a number an nei silo mechanic chu avakauta a ti chuan mechanic tenen chuan ron let le meka a thian pa akom ngai a te atanga akom angai chu he khovela om to lo ti ero a hre silo ti chuan chu hringai pa chuan David lu chu maya aro in asam te chu aro ka nga aziat faya alu ero chu nakina ati nge ni anda thata daya ti chuan ataksa amal ti te among tam ti te chu a hlep thla a avun hik vekin a fry ta ni chu masala tenen tuinai takina siam ta a akang sur maya ti chuan nakina a rei de nu chuan Lovely te po aron thleng ve ta David def hai karon thlenge ron chuak to ro le pona tang chuan ron ti lo lawa mechanic pa po chu in chung lut lovin motor chu a khoi ngal mol boka Lovely chu in chung ron lutin varim tui ve ka pui cho me siam rim chu khonge ka thiam pa hi om daya an ti chuan chu pa chuan ei tur te kan lamange in tur te lampa in kan chuak har lok nge tia kalani kha atimaya Lovely chun phun nung pain lo chu man ting tang lo tur ani ma se poi love ani nom veang kha chu me siam ni mo ka pu wa tui mel ve wa ti deu seka chu pa la chuanin lo koro ron tem chin la al zong te dikem ato kem ti te atui nge tui lo ti te ron tem chin te ka chu me siam hi lo ti chuan Lovely chun phur zetin sang khat chu walek nala a thian pa a mangai lengai David sa chu a ta ni chu sang khatai zo chuan kapu eng sange moi siam le wa tuira ove ti na kutte chu fo puka pon lama chuak le ngalin David chu kan wa zonga nge avarei ve mole ti pain tle mahla ve de lek dor te lo om chu apan phaya mase dor a thlen phei chuan chutiang mi chu tuma aron kal lo ti in dor nei tu te chuan an lo chang le si amang ang tran to a hril hei tuk chuan let le ngala kapu dora song ka mumi alawan ti nia khoilam tak nge pani hre theim ti an zo chuan ka hre mai lo in chunga koma pona kan chuak lok nge ei tur kalam nge ti a chuak mai kha ni khoilam nge pan po ka hre lo ti sam mai boxi Lovely mang ang to tuk chuan ngor o kan phone nge ti ina phone a phora an phone chuan chu pa pin dana tang chuan David a phone chu ron ritlat mai angai chu thatsia lo kapu chu in pin dana ka thian pa phone chu ritlat mai a de front chuak te in ti derna chin lo hi yal tuk min fiam su ki mechanic lo khleng to a han pui wa ro an ti po chuan ron chuak tu re nom si lawa angai chu thalo khop mai
chu pa hringai pa ti sual dian deuh mai chu David a phone alo off lo le lo ti chedai lo khani a hril hai ker mai ni mo na chin khanin chuata thlo niang pintan lama ka chir lut pala niang an ti rengota a tong ban khop mai Lovely ngai tha chi to lo pona tan chuakin mechanic pa han hrila lut le in pintan an va en chu David a reng alo om lo chuat la ya a thian pa phone thi sen kai alo omani chu Lovely chu mang ang ker mai David khongai om heti zongi chuan in ti der chi ni lo ni o kapu enge thilom zia hi tin aw chiam maya chutia Lovely aw lai chu mi hring ai pa chuanin zuk vuak le tumani chu chutia vuak tum lai tak chuan an mechanic an hroi pa khan lo mu man lo mechanic pa khan Lovely lo pot son mana mechanic pa nen chuan rei fe anin chei nu chuan chu hring ai pa chu a chau ta a mechanic pa lo chak lo a an van nei ta ni ti chuan rang takin pon an tlan chuaka pon atlan chua pa chuan pon lama kongka chuan lok ngal fata Lovely chuan nasa takina awa David khonge om Dev min chang ro khonge om ati vaka ma se in chunga tang chuan chu hringai pa chuan I thian pa ka mo ka ei dei to ka tal fel der to asa chunang ma ngei poni ei ve kha aron ti ni chu Lovely chu ke chiani ber mai a thring noka a uak ngal tuar boka aril runa trap zoya ti chuan mechanic pa chuan kongpui lai taka lo dingin motor ron tlan chu lo phar ding ta tlema Lovely le mechanic pa po hi an thile trep ani an van nei ker mai ti chuan motor lo phar dingin thil om dan le thil thlen dan mi ron pung khom te chu an lo hril ta zunga ti chuan a hawin in chunga chuan an luta in chung an lute chu lo in hro sana sa khop mai a chempui hriam tak mai chu vilikin angam chuan miron hnai chu kalo sat ngal chu ni mai tin alo lein hro sa ani chu Lovely la kil khata lo trap char to chu mi hring pala chu tu manan hnai ngam to silo a hnu fe a police an kau te ron thlengin police te chuan silaya tin chungin an man thei ta a chutia an man nu chuan anin chungan an dap chu a almera a te a fridge te chuan mi hring sarep alo om treuh maya David alu a ro hlim lol po chu a fridge chunga lo la omani Lovely tan chuan avan na don te lul lim taka kohima len tum kohima chol manga indi thovenga vakal tum kha a thian pa chan ta ni chu avan khongai thlakom tak ti chuan he thu bo sayazi ani lai thleng hian chu pa chu central zela alo omani ole khati zong kha tun trumatan chuan niphot ri mai sela le peka chuan thui deuh hlek sang lampang ron bo sai kalo tumanga tun trum mi hi chu sang lampang chu ni che lo ma se thil thleng lo om le ra pom tak ania thil thleng zen lo ani awangin ngai thlak nuamin ti nge ko bei saya tin story kan chiar reng hi a soi tu le aziak tu tena atak ani an ti hi chu a chiar tu te chuan a soi chhong tu te hi chuan atak kan ti ve mai anga ya atak ani tak le lo kha chu kan zuk hriat pui ve ker lo ani ti kha min lo hriat sak don nia in zawain lockdown chungin thu lo oila lo in khung taimala ikut sil taimala pon ichwa donin max ilo vo zel don nia story ngai nom tak dang nen karon let le thuayang zawain mong traffic u